Perfect World episode somkwa pakhat na ilaw clear ho leng ule episode masa top lama khan siha vale achung te kha god liu chuan stone village cha a hruai ni ti kan la hri anga episode top na khan zong palian le fire bat te anin bei ani ti kan la hrabokin arin om episode somkwa pakhat na intan tira hian zong palian hairball le fair bat chu an lo la in be mek sela sin in thakin siha vale iu chani te chu unicorn chunga chuangin boura ka chuan thokin khua an lo fangkwal meka hairball zong palian le fair bat chu an la in be mek sela siha wa chuan lung to lo chunga loading mek seeking fenga chu azu aw ta kin ha wa chu blue eagle fa zero chunga chuan a chuang ve thunga seeking fengale blue eagle te hian hairball zong paliana inti changmek le fire bat te in beilai an lo thlir mek ani ti chuan siha wate po chuan hairball le fire bat te in bei chu an thlir ve taboka chuti mek lai chuan anin beina awanga fire bat power lengwak chuan siha wate omna lai chu avadeng fudon tamaya siha wa chuan a power mangin lo indan atuma ma se anni ho chu a fu thei lova kin ha wa chuan enge thilom zia ti in alo soya yu chani chuan ti hian soin hairball le fire bat te in bei hian medang te an tin nat lo nan silk ang main domain an siama he anin be na hian midang a fu thei lo pha ta ani atia fireball chuan hairball chu fireball mang chuan bein ma se hairball chuan alo buma hairball chu golden eagle langa in ti changin fireball nen chuan an in bei ta zela chu alo muin sia wa chuan an ni pani powerful zia chu lo soin in zirna tu tam tak a om thu alo soya yu chani chuan sia van hena chuan tu na hairball le fireball te in bei na power hi fun fire ania kum tam tak aral huna chuan divine fire a achang dona power chak tak alani donani ti in alo soya fire bat chuan spirit swat mangin hairball chu abeita ma se hairball chuan atiang power mang chuan fire bat ron beina power chu alo dang theya siha ba chuan seeking pengan hena chuan hairball hi engtik lai khan nge alo dam ta ka a legendary forma a inti chana piangin a buai pha zia kha anisia a lautia seeking fenga chuan sia van hena chuan hairball hi god liu puina awangin adam vek toa a memory tepo a nei let le to in a legendary form tepo a control thei vek to ani atia seeking fenga chuan ti hian soi chun zomin hairball le fire bat te hi kar khata voithum voili te anin bei thina nangni po nitlem te tal chu la chamri ula he anin beina atang hian lokna tam tak in char nge in karinga stone village mi puite po in he an fighting skill an lo mu atang hian lokna tam tak kan char to ani atia heti lai ve khian big red sawa churon kalin katel lovin ngatinge somi te pani so an lo in bei very ngota aron dia chu alo muin sia wa chuan a spirit hen mang chuan big red sawa chu lo man betin an nom na bula chuan a pai thlata chu an muin sia wa te ho chu big red sawa chu nuin an nui ta lua big red sawa chuan yu chanile kin ha wate a mu chuan anin an thule unaw in ni hial lo mo ti in alo soya sia wa chuan big red sawa nena chuan yu chani chu anu pui ani thule kin ha wa chu a unaw pa ani thu a hril ta big red sawa chuan ti hian soin chutianga in leichin na om chu ka lo mu mai ani mo atia chuti mek lai chuan fire bat le hairball te chu an original forma in ti changin sia wate bula chuan an ron kal ta a sia wa chuan hairball nena chuan i chunga enge hlenga min va hriat lo mel ve a ti in a han zota hairball chuan sia van hena chuan ka hreng che alom ma se nangma ne na kan hun lo man to dan tam takha ka hre chuak zo to lova engtin nge hun kan lo man dun thin min hril theyangem atia
เสียบจวนเฮร์บอลเนนจวนกาบูลาอิอมทินไลจวนเทรเซอร์เตอีรูทีนาปีกอกบาดตุยเตอีรูอินไวตัมตักเอตูเตอีรูทีนปกันนีอาติยาเฮร์บอลจวนเสียวันเฮนจวนจุดยังอินจิบเสียตะกินสวยมาตะเจอาติยาไฟร์บาดจวนที่เฮียนเหลาสวินดีไวน์เอปินทิลอารูทีนซูทิลจัดทักตักอันนี้ทูอัลเหลาสวยบิ๊กเรสวาจวนเฮทิลฮีทิลจัดทักตะกันนีไกจวนกติเวงายเมียละวังอัลเหลาติยาจูทัวเรียจวนเฮร์บอลจูไฟร์บาดเลบิ๊กเรสวาตะจงอาจวนอาทินริมเลมายายูจันิจวนที่เฮียนสวินกุมเรย์เหลาเตเลียมตาคานเฮร์บอลังตักซงปักขัดจวนโกลคอนเดนเซชันสิกะเชียดนะอัตเลนสินจูซงเนนจวนเฮร์บอลฮีทาขัดอันนิเงเงยังอันมุลอมดานเวลโปฮีไอนังเชียเชียนีอาติยากินหาวจวนที่เฮียนเหลาสวยเวอินเฮสตันวิลเลจฮีขมักตะกันีกอดลิว legendary ape le holy fire bat te an cheng ho the nia alautia zan alaunia an zawai chuan choi khom party an nia sihavanu chuan seeking fengan hena chuan sihavakha unau pa ang taka alau en awangin lom thu alau shrila sihavale athian te iu chani te chu lo thu khomin in tur te an lo in hawa sihawa thian pakhat chuan ti hian lo soin sihawa hian kum thum mi an in nute hnek aban san chau mole tin alo soya an thian pakhat dang chuan sihawa chuan kum riat ani thlinga nute an hnek thin thu lo soi chhun zomin savatui an ruk tuma savapuin sihawa kekor ati chia sak thule sihawa chu savapui hlawa khochunga ruaka atlan kwal thu te chu soin an lo ni dar hloma sihawa ero an nui azat lo mel le ani sihawa chuan a thian ten hena chuan in rui tlang to ani mela vamu vek to rau khai atia sihawa thian pa bok chuan ti hian soin fiam thu kan tho chan hi iu chani hi nui tam se famel thatak nei ula kan du wang ani atia sihawa thian te ho hian thil hriat fu lo an ya sihawa hian iu chani hi stone village a hian naw nei tura ron hruai ani an rin wang ani sihawa chuan a thian te ho chu an rui tlang to hle ani ti hrethiamin an ni chu loin kom khoma ama chu iu chani ta na pangpar la tura kal atum thu soin akal ta a thian te ho chu an la lim tlang dar hlom hle ani mun pakata chuan fireball le hairball te chuan in tur an lo in dun ve me boka chuta chuan sihawa chu aron kal ve ta a fireball chuan sihawan hena chuan tinge iron kal ve a allo tia sihawa chuan fireball nena chuan kalau hriat to danin hairballin a memory a lost laya mountain treasure azon chungchang kha ka hrechiang du ani atia fireball chuan sihawan hena chuan engwangin nge chu treasure chungchang chu ka hril ve ngot na chan tu che allo tia sihawa chuan hairball chu han chim budoi velin nangma lo kher fo to tu le treasure tam tak pe to tu che hi mountain treasure omna chu min hril don lawamo a han ti vela hairball chuan mountain treasure chungchang chu sihawa chu hril arem ti ta a hairball chuan mountain treasure chu supreme treasure and in heavenly bone atanga siam achunga infinite power ani thu chu asoita sihawa chuan hairball nena chuan chu power chu special treasure technique ani ti in azota hairball chuan changletin ni chuang love ma se he power hi I control thiam chuan treasure technique sang tenen I combine theyanga he wang hian I power po irin phak bak a lo ni toang atia fireball le hairball te chuan sihawan hena chuan thokhat laya apariam million ten treasure anron zon kha ilashia anga kha treasure kha he mountain treasure me phi ani e antia sihawa chuan hairball nena chuan chu tlang chu khoya nge a ishria ti ina zota hairball chuan sangletin chu treasure chu kazong mualom mase kain liamta kawang khan treasure chu
khoya nge aom tak ti ka hre chuak zo to lovani atia yu chanile siawa thiante ho chuan intur an lo la in na samaya siawa chuan hairball ne na chuan I hre chuak zo to lo ani po in a poi lovania atia nakina chuan siawa chu godliu bula chuan kalin intur chu a inve ta siawa chuan godliu ne na chuan voin chu kanun man to zong zonga ka limber tum ani achan chu ka chung tele Stone Village mi le satenen kanom ho vek theiwang ani atia godliu chuan siawan hena chuan keipo in kolom pui khop mai che asin ma se practice na lama iril ru ipek wat angaya achan chu ni reilo te a apariam le lawa riam te in beina aom don ania ti in ashila chu thu ashia chuan siawa chuan godliu nena chuan apariama million ho te chu kan lawa riama hian anron kal le don ti na emni atia little tawar chu siawa samkara tanga ron chuakin ti hian aron soya mi pakhat chu apariam te inti thunei na awang le anti duda na awangin athin rim leya apariama pathian sual then khate chu tha hial adu boka hei hi apariam lamte poin an threto boka hei wang hian he hun hi rem changa mangin olsam taka thil an ti zung zung thainan lawariam hi ron op antum tabokani atia sihawa chuan tunge apariam ta chunga thinrem chunia atia little tawar chuan changletin chupa chu bumi senglinga kha ani thu asoita godliu chuan sihawa nena chuan he in be na hi azo huna chuan apariam le lawariam te olsam taka in kalpo theina chu khar ani to anga tu te ma apariama ankal mai to lovanga kalthei an lo omta ani poin thilhar satak ani to donani atia little tawar chuan sihawan hena chuan lower riam te hian he in beina hian ne na an chang ani chuan an lo powerful sot anga achan chu an mani tilum tu tur an tlem to don wang ania ma se upper riam ten ne na an lo chang zok ta hlo ani chuan lower riam a hian ro an relanga lower riam mi te an ti du da bokang ti in arinda alo soya sihawa chuan thinrim takin ti hian soin pariam mi le sa te hi an swala lower riam mi le sa te hi min tha an threlova hewang hian upper riam lamin ne na an changani chuan lower riam lam chan chu a chle don ani atia sihawa chuan godliu le little tawar ten hena chuan he in be na lo am tura hian ke Stone Village le ka chung te hi min tran puyangem ti in azota godliu chuan sihawa chu changle tin kan tran puyang che ma se in be na azo nuwa chuan he tilai mun hi kan chua sanang atia sihawa chuan khoyange kal in tuma ti in azota little tawar chuan ti hian soin kan kal na tur hi kan soi mai theibi lova ma se he khovel hi kan la chu san nge donani he in be na lawam tur hi upper riam le lower riam te in be na nunung ber ani dona chumi nuwa chuan in be na aom to lowanga ti chuan kan cultivation ti changtlung zel turin khoya emoni kan kal donani atia godliu chuan siawan hena chuan he in be na azo nuwa chuan nangma tanpui tu chein kan om to don lova nangma a irin na inga angai don to ani tin little tawar chuan sihawan hena chuan upper riamakal ilatum ngei don pokani alautia sihawa chuan little tawar hena chuan ngatinge mi te chuan upper riama kalchu andu chan tiena zota little tawar chuan sangletin upper riama chuan lower riam ain aletam takin treasure aoma cultivation tin atana athat em wangani butian holte gold condensation sekte mount bulau ti ain an powerful ema mase heng ho chakna zong in zom khom po hian upper riam area 10% bak hi an fang chuak thei chuang lovani atia chu thu athria chuan sihawa chuan mak atile maya little tawar nena chuan ngatinge 90% area chu akal thei to lovemni atia
little tower chuan changletin 90% area chu adu ankal thelo na mun thuruk ani wangani atia siawa chuan little tower nena chuan chutatang chuan tuma anron chuak ngai lovem ni alo tilia little tower chuan siawa nena chuan man lai huna khan master lian tak pathum te chu he mun thuruka hian ankal toa mase master pani te chu tha ania pakhat dang le chu medical plana achanga Mount Bulava kan muang kha ani atia little tower chuan soizelin lower riam master te chau nilovin upper riam lam academy bailu le zawhua master te po he muna hian ankal ve thowa pani te chu trekin adenga an thingala pakhat dang chu tlan chuak manin mun pakhata water drop pakhat chu muin mase ahan khoive le chuan ataksa le tharau zong akang ral tavek mai ani atia sihawa chuan little tower nena chuan isoi dana chuan chu mun hlawam tak ani don chu mase mun hlawam tak ni mase thil special tak omna lai aninge yang tia god liu chuan sihawan hena chuan chuti lai muna chuan miten dragon tui tak te po an charalom alau tia sihawa chuan intu soyatang chuan chuti lai mun chu kakal chak le mai atia god liu chuan sihawan hena chuan tum khat chu thi na le nun na kai noi technique kazira hemi technique kazir thin lai khan he mun leili chu ka thleng ve to ani atia chu thu an thria chuan sihavale little tower te chuan mak an lo tilea golliu chuan sihavate pani nena chuan mase chutilai mun chu ka hrithiam lo hlea primordial walta kakalai pokhan hetilai mun ang takhi ka muto bokani atia little tower chuan golliu nena chuan chutilai mun chu primordial luna gate te hi alo ni reng lo mo atia godliu chuan chu po chu animai theani atia sihawa chuan godliu bula mai al hlom khom thlok kwal vel chu amuta sihawa chuan little tower nena chuan he mai al hlom te hi enge a omzia ti na zota little tower chuan khovel ming thang tak sang ni chuang anom thule ti chuan heng mai al hlom te hian godliu kalto na khovel te chu a en tirani atia chuti mek lai chuan godliu chu human forma in ti changin sihawan hena chuan engtiknia emoni chuan chiatna alo thleng le dona I chung tele inu le pate mitam tak an thi dona he an thi lungai lusu na te chu thei ngilin cultivation ti na konga nangma in ikal theangem atia chu thu a hria chuan sihawa chuan godliu nena chuan chu tiangin min soi thai lola tin a hrila little tower chuan sihawa nena chuan hei hi in soi thaina ani hleinem thil dik takalom alo tia sihawa chuan he thil lo thleng tura hian ti thei ka nei lovem ni atia godliu chuan ti thei chu inei alom mase chumi ti thei tur chuan apariama ikal nge anga yang atia little tower chuan sihawan hena chuan apariama ikalani chuan hlokna tam tak mu tur inei anga mase thian mu tur anwang phar donani I thian te hriat rengna chuan iril ru alua khatanga mase zoin I in thunun ve thei mai donani heng zong hi I han kal huna chau I hrethiam thei dona mal takin han om mala zirlai thar zirin cultivation ti na konga po kong dik I zo nge ang atia sihawa chuan apariama kal hi kachung tele kalai chin te an him pha theina kong om chun ani don phat chuan kakal nge anga an ma ni veng him turin powerful tak kalau ni to ang atia episode dot le kan lo ngai chang le theu donia